ama san clear tu le ngai thatu te chibai ka buk le fe ka chu tunlai chu hater mit bun pa hi athala ki Facebook lama alar hle meya comments then khat te kha kan ena he ba hi Zephyr drama club mi Jeremy an tia kha mi an ron tia chona ma hi ASI ni bogin ka ria ka riat so lo chuan ui rom thang lian mi solpa mi dum ka teng mo cho cycle book chuan comments te kha kan en golden dena acha paulu tuk he ba he acha paulu tuk ti comments ka atam khop mai mi cha paule mi cha pau hi anin mi lawan tiang hian ka hi ka lo cha pau ve nge ni nge ama hi cha pau zo nge ni acha paulu tu an ron ti rual han ka chu he zai pa hi acha paulu tu tia comments te kan mu han ka chu ka ngai thelo hal ani chuan video po ka donga mi pakhatin Facebook lampanga alo record niom ta ga ni chu video chu ka WhatsApp a ka donga rek ve turin mi ron request tam no mai ni chuan he pai acha pawan ti chana he a sarkar ha tho wanga he ISI ni wange a police ni wange Zephyr drama club alo tel to wanga chapau nge ni thi kha tun tum video hian kan soi ho do na chuan he thalak hi engwanga Facebook a ron viral a ron lar ta huam nge ni ti po kha kan en ho don ni an thu sei kal phunga chuanin heng exercise so hianin an lo cheka an bungwa zong an han tidak sakati khanan han hai kual ka chum hinwa chuan man tu an mu tamai lawa ti chuanin khami an bungwa zong an la thlak an hai dang ha rem thale tu han driver ho khan te ta tu chuan lo lung oi ta bik lawa tia soi kho ma ti chuanin an hanin chang bo dewa gutin thlak le khatiang khi a thleng ta nuai maya helai hianin hial na eng ngamo ma exercise so win thilan check hian ram thlai khel tu ani em ti vel te kha an ron in hial chhota ni an siam thale ngei tu ani ti hol hi chu om lo ma se o tuna video kan ta kan khan thil thlen dan kal mang le thil om zia kha ron soi deuh chuan ka ria enga po chu ni si heta thuan ron zia pakati kan chiar chuak ve rim rim ange ni zana silong atangin aizol lampani ka chhawa voindar som vela bualpui kan thlenga passenger te andil tram to wangin choi turin kan dinga kan choi line exercise duty ho ron thlengin kan bung ruate an check ngala keiman spare driver ka hruaya a choi kham an va en pui ve kha an lo benga kaipo ka wa chuak ve ngala an pu khan kaipo min lo hawa mi ron chau char chara anuwa kutte hial min thaka video ron viral ang khan kaipo ka ti lo let ve hi ka lo ti let ve ti niom takani anhuwa ka thian pa video kha delete turin ka ti ngala ma save group a alo dar chuak man hlawa tina ron sia ka oduna kan ron chiar chu ata kha motor nei tuina athuron sia ka ron post ron viral kha ania chuan ne Mizoram hin heti kophian arui hlole drug si hluara duty te anrim dan tur han ngai tu le khatianga duty an chuak rim po kha le lampanga chuan an fakom mo chuan heta huwa saban ron zia hi an buana bultan na ber ni omangina langa kon puya exercise in an lo cheka engma in hmulo chuan in phuar leng atia engma an hmu si lawa anin hial boya anin sual ani hmel tin aron zia ka chuan a hrim kan tia mihring theu kan nia mi ze hrang vek kan nia polai taka indoor tlan te hi a thai chuan a tha bera mi then ka chu kan ni na te kan chapau pui thina duty kan ni wang rot khan mi kha kan van huai che rot tur ni lo engang police le exercise ho po lo ni lhom se duty an ni wang rot khan mi huai che ro tu ka khosak thai na dan kha an nei rot lo ti kha khoilaya Mizoram mo chim to pe mo khoilai Pakistan po lo ni se kha tianga lo ti thaina dan rot kha an nei lo ti kha duty te po hian lo hrehlom sela ten ka the tiang duty kut sang tu kut ram na to mi kut thlak hre lawang chi he duty hi kan tam thailo tu ka hengte po hi kan sim hi atha chuan thil pakhat kan soi tel du chu exercise then kha te le police then kha te hian civil mi ho te hi rights nei lawa hian min ngai hlum thine mani mi then kat a hre ve lo te laga hian in ti lulin nan kan hang thin hi a tha lo hle ka tia he tiang thilai chuan civil mi te po hian rights hi kan nei ti hi i hre thar hlomila ma se Mizoram hi chuan kan han ti lang lem thin lawa hemi wang te po niang a then khat kan duty ho mo exercise kan ti police then khat hi chu an pong por ma thing ka tia heng thil thlenga tang te po hian police then khat le exercise then khat te chuan in siam that pha nan te po lo phang ve hlom se ti kha kan soi du boka chuan phat kan je te le du chu sumo driver ho te po hian hetiang kan police exercise then khat te hetiang lo check thin ho hi
nok lo ti thin lo tengu heng kan police te le excise te hian check lo se tu the nge check tu rom chuang heng thil te po hi kan ram tan kan tu le fa tan kan ko tlang kan ram tan ani ti hrin chang chuan kan thaina anga hian kan support hlom thur nia ma se chu ti ruan tuna ka soi tawng khan then khat ni na cha pau pui mo khatiang thiu ti ni wang hrim hrim a midang te civil mi te lo hnuai chele tu ka mi enga ma ngai lawa khatianga kut lo thlaka khatiang lo khoi ron mo khatiang kha khangwang te po khan then khat exercise le police te po hi an hming chiat pha tuna ngei po hian nianga chon hetan mi pakharina aron comment hi kan phau chok hrim hrim ange am huna om te soi ka hretwa video kha ka en vek bok exercise lam clean to na jeremy vanal ngur wana kha nin ka hria khami le au naw te hokut aram hle an sumu an check na lama an bung ru an dip se ang renga chu clean to na khian a passenger phat kha pek thaturina tia ani chuan passenger ania driver po ani lo thuina lo changa chu clean to na khian a bek ta chor niom takani driver cho ilai wa chuak khan a passenger spare driver te thlawang wa hau atuma niome form ha te khopui phona chuan an vok lal len fu reng selani tina ron komena tuna kan ron chiar chu ta khan a chiang thokhat viewing ka hria a hrim clean to na khan a ti dik lo ni khata driver spare po lo ni a driver dik takani lo chuan khatia a thil pek du lo fanga khatianga civil mi lo ben chor kha thil kha chu ti sual ve hle ni a ti sual mai ni lo khatiang kha chu chabau wang nei khati mai ke chuan mo entirnan kai po khatiang khan ka driver spare khatiang ka hruai kha a thil pek du lo fang mo khatiang police hoin lo ben chor ni se a tu te pon a tha wang hau tur khan kan va chuak anga khami kut thlak tu te kha kan va ti ve nge yang mo chuan a hrim clean to na hi then khat comment tam taka a chapau ti hi a tam na sa hle me ya rv a son ti te chu tiang mo rv chung chang ve chu tiang a duty lai chuan ti te anau te hi an kura ram hrim ti te a tam hle me ya a to ba ron comment hian ni tak tak ni mi then khat he te hi chu kan nia khopon deu hle ga hi chuan an vok lan le ni mo man tu song reng le khatia paisa fine tir tu song renga khatiang renga duty kan tam le tuk po hi kanin siam that fe chuangai ni mi then kan exercise mo police te khan in lo te rong te police kan ni wang le exercise kan ni wang hian mi hian min khing gam lo tiang te kan in lo lang tu lai ron tu ate ma hi mo enga ma kan ngai thom to lo a tu ate ma hian khin gam lo hin nei to lo mo chu wang chuan exercise le police lampang the kan duty nei mo hetiang thil rim ma chuan kan film khur deuh chuangai to ni he thil thleng tang po hian chuan clean to nan ron di ta jeremy vanal ngur buara kan ti hi ani phei chu khoi Zephyr drama club a lotel to po khania Zephyr drama club atang khan alo re wang ani kan ti hi hemi sai police na lo sarkar na lo tho wang te po hian yanga then kan lo riat lo takin clean to na hi Zephyr drama club a jeremy vanal ngur buana role ron play thin kha om zia chuan soitop maila tuai rol ron chang thin kha anio khapa khania Zephyr drama club atang po hian kan hmu lo na kum som chuang te meu ani to anni phei chu kan ti tiang he tunma television mo tv program khatiang drama te Zephyr drama phei chu mizoramina kan en na satpol puma puya naute anni nang kan ti tiang chu tianga mizoram mi puina kan lo hmel hriat khan nia anni phei chu mi puin kan lo hmel hriat lar khan ni to engki man ti na ko ngai hian film khur le zuala nun te po uluk le zual tur khan ni mo chona chapau tu kan ti te khatiang comments te rang matang le he dinga a video ron viral le youtube comment tang te pon ama pon alo en ve ngei karinga khami tang te po khan mi hring te chu ti sual kan nei thin khami tang po khan in siam rem hi tum thin la khatiang kan ti sual tanga in siam rem thei mo in siam thathin mi hring te khalom mi zaom kan ti te chu mo chu ti ni lawa hetiang ila chapawi mo inun kha imi je kha ila sim chuan lo chuan ESI ni na police ni na kha I thuang beu ni chuan hetiang boina hi ila tok rangang chu ka advice du cheni chuan puklin to na kan ti hi vanal piang ne hin innan na riau pakhat an nei ka tia chan chu vanal piang a pho Mizoram a hian lara voi thi ron lar thei om chhun kan ti kharia pakhat chau kan nei don mo kan ti lain heta an jeremy
คลีนตัวนั้นจะเป็นมีวันละงูบัวนะที่กันเชียดลาร์ค่ะที่เฮียนนี่พอยอัฐอนหินหน้าตานอรุณลาร์ชาวเวทช่วยไหมเนี่ยเงาโพสนี่เสอันนี้อรุณลาร์เลดานฮิจูน่าฟูเจียเอานี่มั้งจูบางชวนมีทำตักินเฮป้าฮีจะเป่าริมอันที่เด็กพุยดีกังไก่พวกกระริงริงฮิจูมีปัญหาขัดไหมนี่เรามั่วมีสมช่วงนี้นะจะเป่าอันที่โดชวนมีริงฮิจูกันเราจะเป่าที่มันนี่ปนินเทียดไม่ตัวกันปะเทียนถูกันไปบุรกันห่วงเพื่อนมีจะเป่าที่จูปะเทียนนี้ถูกเตรียมถึงกันที่อังคารจูบางชวนจะเป่าเราละมีริงฮิจูปลายตะเคียนเนลอมตักมาเสเนลอมตักหันเดียกันสมนะเราช่วงสีเราขาดมีตู้ปอเบียกเทตัวขาดอมิละก็ขาดทะเบียนไม่นี่จนตัวเบรทิลประกาศกันสวยดูจูforce ลำปาง police กันตีเตะเตียง exercise กันตีที่เฮียน civil มีเตะมีกุดคลากไทยนัดดานที่ในโรงวัดเราตีค่ะการเชียดทาร์เตปอท่ามีผู้ที่เป็นการเชียดขาท่าอาจารย์จูpolice เตปอเฮียนทิลคดีงั้นฟังไม่ไหมมีกุดคลากไทยนัดดานที่อันในเราตีเตปอฮีการเชียดทาร์เตปอท่าอิงกระเชียทหารกันเด้งวาร์สริงกระเชียตัวนักรอนสวยวังคัน police ลับปังเตะกันฟัดเชลเลนส์และตุกตัวที่น่าขานิจวงเราเนี่ยชวนอตบนั้นตักดูโถเทวกันเบลเลดวัชมีตูเตไม่พอฮีมีรังเวกริลุยนังเราเวกกันเนี่ยฟังเฮียนปลายตะกะอินโดดลานเฮียท่านี่ที่ข้ากันสวยตัวงั้นพอสุนิเสอีปลายกลางเตียงโอ้ตีนตุนตุ่มวิดีโอชุกันขารังเง next video กันอินพูเลเทวตัวเนี่ยชวนวิดีโอที่มินเราไลค์มินเราแชร์สักละชวนคอมเมนต์เซ็กชันอาคารอีไงดันเตะรอนคอมเมนต์ละให้ค่ะมินเราเห็นสักเวทเช่ Seorang driver kecan puatu silai ko Ben Nick Ngai sain Kong chia min pe Minister in driver An kok hu Di kual tam ri sarkar sung aloni Mi pui motor tang ferfur Lalai nan thok khu